February ni kwa kumsang ni panga niya ni dangang thavin New Jersey United States a chuan khwa vutleya vurte po atla hiala ni Basic Valley Water Commission Treatment Facility a na thoktu te chuan an staff pakhat chu chunai tur do kana khoi chet mi ala om reng chu makan te hleya a chan po khwa vota midang te chuan anei tur chu adai man hlawin anei vat lain chu do kana ei tur chu khoi mi alovin aum thung si ni do kana chu chunai tur chu me che pakhat kumsomli pathum mi Gita Angara Senior Chemist ei turania ani hi Indian mi ni yin India rama pianga seilian ani azirna hi India rama azo nge ya kumsang khazakwa somriat paliya apasal nen USA an pem luta USA hian doctorate degree anei sui nge ya doctorate degree anei nuwa hian Water Commission lama na som tak Senior Chemist na achelani ana thona mun hi an chene na changa mini somli panga vel tlana niya gitai te no pa hian fa pathuman neya ti chuan February ni kwa kumsang ni panga chuan ni dangang thawin gita chu ana thona lampanin ain khal chuaka ana thona mun po a thleng ngeya a chu chunai tur a pai tifin po chu ado kana chuan da thlapani gita hi me chein vong takaniya routine thlapa thil ti china niya hei hian darkar chuang a chu chun ei hun to nuwa a mel a tho puiten an mu tak lo wang hian mak an tia an zung roi hlomani ma se jinglama a mel an mu thawa wangin na alak lo ni an ring ta dewa ti chuan a tho puite puin na an nga wangin an mani boy yen an boy san le taria hunakal zela tlaidar li vela po chuan gitai do kana tiffin le a bag te chu angai ngain an la oma ti chuan darli pela chumi nu chuan dar karaliam zela late shift thoktur staff te po an ron lang le towa ma se gitai bag le atifin te chu khoi chet lovin angain an la reng thongani a karpo chu garage a chuan alain parkville thlapa zanlam shift na thoktura staff run kal te chuan gitai carline park an mu chuan makan tia office chung an luta a tiffin box le a bag te chu an lola khiaw sia an makti chu azwal kher mai chutiang bokin in lama ama ngak tu apasal jaya angara le afate pathum po nu ber ina aron ho har lutuk chu an phok lek vechana tlaidarlia aban nuwa chuan afanu pavicha chu basketball kheltura shwai turania mase afanu lam turin akal lova an kholpo ala heklovani nalama abai laklo deu tura an ngaya nima sela zandar so mapel nuwa po chuan gita chu ina ala holo wangin apasal fanaute an ngai acha thei to lova ti chuan office lam chun ba khola office lamin gitai chu an mulo thule chunu pum chu a melan mu to lo thute an lo chila ti chuan zandar som pakhatle miri somni vela chuan gitai na thona muna thokve staff pakhat chuan 911 a kola police te chu Basic Valley Water Commission lampanin ankal ngalani police tan thlen chuan staff ten water treatment facility a an thopui gitai umlo dan chu an shil sha a zing dariat vela office thlen thu soin ado kana po chuan na thoka ti chuan dar som vela ado kan tho sanin water treatment facility fanga technician pakhat thila soipui bok ni ran soya technician nena an ti zo nuwa chuan basement lama chokin tui filter le sensor te chu azwein fia don thu asoyani ome basement lama achok main ado kana clipboard le radio baka beaker te lain basement lama akal ni ran soya hei hi Basic Valley Water Treatment staff ten gita e an mu nun na berani Basic Valley staff ten police an kauna chan ber hi basement lama gitai sunga an chu chokin water tank lian tak mai ni dina New Jersey mi puide chom tu tui anda khona tank lian tak mai ki somnga vela thuk ton million ni lai mai tuyan da kholna Tanky pakhat achin lawin hongle Tanky khu na ber glass sunga thir cha vak lo an cover le na te chu alo kherem ruma chu chuan ngai that lo na lian tak a siamani an tho pui ge tai omna an chelo bok nen
police an call ta tok mai lo nia na thok tu te thu soya chang chuan police ten Tanky chu an enfia angai ti an she ngala professional divers te ko ngalan nia ti chuan divers se chuan Tanky lian tak mai chunga chuan gita chu an zuzong ta ni Tanky chunga chuan thil pathuman muwa sneaker le walkie-talkie baka clipboard te nia an zawai chuan gitai thil vek an ni mase mishingero chu an lak mulo thunga Tanky hi alen emawangin divers te hian an mulo palpo ani te yetin police te chuan Tanky chu an kharia Tanky chu alwan chuana an khar vek boka ti chuan mipui man theilo turin mundanga drain chwa an tum ta ni ton million ni vel tui chu an drain chwak ta a atuk zan daruk le achan ve vela chuan chu Tanky a nge mai chuan gita an gara ruang chu an putani ruang chu toya chenga an hanlak chwa chuan gitai taksa chuan police te mitla tak maya ngala chu chu dukani gitai maya le angunga te chuan duk atam hleya tipal thil thuin Tanky a atla lut nge thil dang wang sok ti chu police te zo na lian takani forensic report alo chwaka report chenga alan dan chuan gita chu tuya tla hlomani ataksa a nu mandukle hliam te chu athi main mi tu emoin achunga thil chalo tak atinia rinania chumi wang chuan Tanky a hian nem thla ke mo ani rinani prosecutor te chuan twal thana ni tin gidai case chu an puang zar ta a investigator te chuan gidai thatu chu athona company mi nge yani anjinga Pasek Valley chuan water treatment staff somriat pangan neya chungjenga somnga chu gitai thi nia office na thoka kalan ni boka security camera le security personnel te changin gitai thi ni hian Pasek Valley staff tilo tuma water treatment plant ta lut swak anom lauti chang takina sha thei bokani police te chuan Pasek Valley staff te nera chuan gitai ruanga kuthlak na nu ma aum ti an sei du lova ngoi renga staff te chevel enthak chu an du re ni tuya tlalum angin wantlang ma chuan an puang zar phota gitai taksa a nu maum te chu gitai chung tele police te chawin an siani mase police te hian fin fiana an nei chawraw hleya gitai ruanga chuan DNA emo fingerprint engma mutur omlova Tanky a tuiti thiang hlimna chlorine te chuan an lo tere vek thei boka chubaka Tanky omna munle alu na te chuan CCTV omlo boka nuchui chu ati har satak zetani nuchui tu de chuan mimal in huat na wanga thil thleng ani theyangem ti de thlengin an ngai to a gita hi a na thoa hian athiamin a mingpo a chervewa a tho ma chuan mi pa te chung nun na mun ania mase a tho ve nu a chuan kumsom pathum lai mai a na tho na a chung nunga promotion po a muchak veawani a thi ma kar liam ta mai khan gita hian promotion a mowa in thik na wanga thil thlengani arin na po alian hleya staff chen khatenen water treatment chungchanga anin hnial deuh nia soi aum boka anti dan tiklo asoi sela wangin anin hnial deuh ani ome hengneu neu hi police ten an nu chhui pui thei tura thil an sha ten ni nu chui tu re chuan gitai bawral nia staff na thok kal zong zong te chu an interview wa DNA an lavek boka poi kho ina mun crime scene a chuan amil DNA an mu pal hlo takin an ti wangania chubaga chuan tuimo talin DNA lak an dulo takin an tia interview jang chuan police ten mi pa pariat chu an thu soi oi harsati dewan neya an mingero soilan ani lem lova gita hi fit nga le in chenga sang ania keji somriat panga ri tani boka Tanky a ama nam thla a tina theitur hian mi patha chu angai mel shim shima hengmi pariat zinga mi pa pakhat chu basement a gitai chuk tura shil tu khania sensor te join fia tura gitai tir thatu nia ama bok hi gita e Tanky a atlania an shat nuwa Tanky en fia masaber tu ani bok Tanky chin glass kele gitai screw te mutu berani boka investigator de chuan gitai thatu chu Pasek Valley staff mi pa gitai laka huat na le thik na nei mi in ring tok tak thil ti swal nu poa zammi alo chu tiang mi zia chu anayan ring ani
ti chuan mi pa staff pariat an rin hla tang chuan mi pathuma an sor zim le a mi pathum te chu do soile soilau test na polygraph test ti turin police ten an sha tira pakhat chuan adu ta hau lovani mi pani de chuan polygraph test chu an tia pakhat chu felfai takin a polygraph test ron chuaka pakhat so kero a result a felfai lo thunga heti mek la hian Passaic Valley Water Treatment Plant chu security chazuka thuamania chabikol thei bikle biklo te siam niin CCTV anda bel bokani tuida na Tanky po chu a hungna fencing sang tak siamania CCTV da vekani boka Passaic Valley staff te inkar po achiat phaleya anjinga chuan tual thattu omru renga shiatna annei vek wang chuan tuma injin ngamlo na annei hloma an na thona anu work environment po apangai hlei theilovani na thok tu te an himzok nan tien administration lama changin ro manate an siama an staff te chu kopui nei selin duty an siam saka mun fian riala mania na thok phal sakan nilo bokani kumsang kha zakwa samkwa pathum borvel gitai thi ma dai hunlai vel khan Passaic Valley Water Tanky hi chlorine level pangaya chinga mun som panga vela tamin chlorine lo polania propane le bleaching utswak takapol aloni to boka hethil hi tu ti nge sha ta nelawa gitai boral mania mi puite tana lo khopa tuilo ti bol hlo tu hi gitai chunga hetianga che tu hi ani mayangem ti zona po atam leni gitai ro chokum sang ni panga aboral thunga mase kumsang kha zakwa sumkwa pathuma na thokte kha kumsang ni panga anla thok vekem ti ero chu shia chiana ni lawani investigation akal mup lai chuan gitai rang chu New Jersey ya Hindu customin achung le khatten vuina hunan manga achung te chuan twal thatu chu mi pakhatani anjing lawa dan manga malayen twal thatu chu mi pakhat aya tamani ngei po anjing ani gitai chung de chuan Passaic Valley security system andem hleya water tanky chu ani dan tura chuan thilengpo tanky chunga alut palimo atlalut ani chuan tanky security system anfit chuan alo sensor ngei tura ngayania engwanga gitai tla ka wanga sensor chuan alarm engma siam lo nge ni ti te engwanga sensor chu cheta thut nge ani ti te chu zo na ni nima chela nu chui tu de tan chuan thil chui a har saviawa finfiana omlawa DNA mu turom lawa fingerprint mu turom box lawa mita mutu anum box lo mason chu a har se leni gidai chung de chuan cha oin investigator te ngen ma se gidai case chuan ma ason hlei theilawa case an khoi mek lain New Jersey a chuan gidai case mi ten an thei ngel tok tu chau hian case dang rap thlak tak alo om leya me che pakhat Melanie Maguire case ania the suitcase murder dia an soilarania chengkhal chuan kan shemai the kumsom ni pathum mi Melanie nurse pakhat chuan abasal thatin arwanga chandar nuwa suitcase a khung khoma Melanie twal thana rap thlak lutuk chuan gidai case chu mi ten an thla thlampha viawa Melanie case ngai venin mi puite chu an phi boy te so kani thlalik nuwa chuan gidai case chung changa New Jersey County prosecutor te chuan heti hian an soya kan thlenchin le kanom na chin hi dik khoya ma kanum lo atia hei hi gidai case ma an son lo zia asoina ni hunaliam zel nu phei chuan lu chui tu de chuan gidai thina chu mani nu na lakna suicide ani anjing te hiala nu chui tu de hian medical examiner dang piayin gidai autopsy an lo ti to sa chu anen fiatira maktak main chung medical examiner de chuan gidai taksa a duk om de chu tuiwot taka miching aum rei chuan a om theiani anron ti takhau maya hetia soitu hi Scottish forensic psychologist Delk Pounder ania Delk Pounder hi tuitla zirchiana lama mi bi kaniome Pounder ba ka hian hetiang lama mi bik mi palidang te chu autopsy result entir an nile a ani po chuan khowot takle tuiwot taka chuan hetiang hian mishing taksa om theiani antiveya hetia autopsy result atanga thil thleng thei an soila hian gitai ruang song bola ataka mutu ngei khan twal thana ni thu alo soitowa tunua medical examiner dang ten autopsy result chia an muwa
gitai ruangero halral ani dai towa medical examiner te thusoi tharawang chuan police department lampuin gitai thina chu mani nunna lak nai mo atluk swal palawanga Tanky ya tlalu tamaya ni chu anring chau ve ta a mase kanchia tu chu Tanky chung lu na tak kongka mishing lentok na vel chu an hungtlata tipal thil thuyen tla polawni se Tanky khu na glass ke te glass chunga thiran khule na te alo ke ya lo chedeu po a om veo mase Tanky lu na inkhar sa lawin honglai ber chu amak ve dewa nge nianga water sample la turin Tanky kongka chu a hong sok niang a honganga atlalu tani si chuan engwangin nge Tanky khuna glass te chu ake takher ti te chu ngai tua thamani chumi ani lo le staff tangin Tanky kongka chu chin lovin an local san palanga gita hian awa muin chena tumanga ti chuan tlu swalin atlalu tapo ani theya gitai khe chuan maso naum lovin kumni ngot mai aveliam puya kumsang ni pasaria chuan achung te chuan a thona water commission chu lawsuit an file nana an khin chan bera hian an staff te tana an na thona hmuna security an da thattok lau thuania gidai chung de chuan law and order SVU crime drama pakhata episode chungchanga thunron naya episode a chuan gidai thona water plant ta nge hian he drama hi shoot ania gidai thi malok kuma ani nge ngeya anti chwakum hi kumsang ni pali January ni khata ania gidai chung de chuan he crime drama hian poi khoi tu a chok phura niangan tia he crime drama episode pakhata chuan Fred brother de chu water treatment a Tanky pakhata namthla kan nia episode a poi khoina omdan ber chu Fred brother de chu chlorine tam tak omna tuya chuan DNA le fingerprint te about theinan namthla kan ni gidai case nen ainandu melveo renga gidai chung de chuan thil thleng pal tur chuan crime drama nen chuan ainang lutuk mama antia twal thana aninge yang tin anla chang khau hle ni amai ro chu thunei tu de chuan an thu soi chu an pum mai theibik lawa pumpo ni se nuhan chui zui ngai na vak an sheto lawani bera gidai case chuan thla aliam puya kum aliam pui te zela tun thlengin a thi dan dik tak hi shiat alani talawani